Kan thupui Muga pangang khawi chhungkaw intodelh nan tih hi tun tuma kan han sawi tur chu a ni dawn a. Mahnia intodelh chhungkua chu an zahawm a, kohhran leh khawtlangah pawh mite entawn tlak an ni fo thin a ni. Chhungkaw intodelh theihna turin a bik takin thingtlang lam mite tan sawrkarin department hrang hrang kaltlangin kawng hrang hrangin hma a la thin a. Sericulture department pawhin Thingtlang khaw hrang hrangah thingtlang mite tan chhungkua an lo intodelh theihna turin Maimaw pangang khawi hmangin hma a la thin a. Maimaw pangang khawia eizawng te pawh chhungkua eng emaw zat thingtlang hmun hrang hrangah te an awm ve mek bawk a ni. Maimaw pangang cocoon te hi a hralhna tur market awmsa a nih avangin farmers te Cocoon thar chhuah ang ang hi department in a lo lei sak vek thin a, a market awmsa a nih avang leh cocoon rate fix sa thlap a nih avang hian thingtlang mite tan pawh hei hi a thatna lai tak chu a ni ve reng a ni. Mizorama cocoon thar tlanglawn pathum Muga, Mulberry leh Eri cocoon ah te hian Muga cocoon chauh hi cocoon pakhat ang hisapa a rate hi lei thin a ni. Tunah hian department rate ah chuan Muga cocoon te hi chi hnihin an lei thin a, a chi tur atan cocoon pakhat man hi cheng thum a ni a, tin a chi tur atana tlak lo ril tur atan cocoon pakhat man hi cheng khat leh pawisa sawmsarihin lei thin a ni. Mulberry leh eri cocoon te erawh hi chu kg khata rit cocoon anga a rate hi siam a ni thung. Mizoramah hian Muga pangang khawi lama Sericulture Department in hma a lak deuh tak takna hi kum rei a la ni lova, Tun hnai kum thum kum li kal ta atang mai khan zau zawkin thingtlang khaw hmun hrang hrangah te hma lak chhoh chauh a ni a. Kan thupui Mugap pangang khawi chhungkaw intodelh nan tih hi chhungkaw thenkhat te chuan kumin kum sanghnih sawmpakua chhung ngei pawh hian Mugap pangang khawi hlawhtling tak tak te pawh an awm chho ve ta nak nak hlawm a, a lawmawm hle a ni. Chung zinga a langsar zual deuh te hming leh khua te leh thla khat chhung leka an sum lak luh zat te pawh han tarlang ila a tha awm e. Pu HS Laltlanzara Lunglei Zotlang hian kumin September thla khan Muga Pangang thla khat chhung lek a khawi atanga Kokuna hralhna atangin cheng nuaih khat singhnih sang nga a hmu a. Pi Laltanpuii Tlangnuam Aizawlin South Sabuala a huan atangin July thla khan cheng sing nga man chuang a rawn hralh bawk a. Pu Sangkhuma Rabung Champhaia miin July thla vek khan cheng singhnih sang riat man A hralh a, Pu Valbuanga Vaireng tein July thla tho khan cheng sing thum man a hralh a. Pu Thanzama Sihfa leh Pu Korina Saitual te pawn cheng sing hnih man chuang an thar bawk a ni. Heng Muga pangang khawi hlawhtling kan han tarlan tak tam zawk te hian kum khatah tum thum emaw tum li emaw an khawi thei hlawm dawn a. Tunah pawh a thente hi chuan a vawi hnihna atan an khawi leh mek bawk a, a thente pawh khawi leh turin an inbuatsaih chho leh mek bawk. Chhungkaw eizawnna atan Muga pangang khawi hi an hman chhunzawm chhoh ngei pawh a rinawm. Chhungkaw intodelhna tur atana rinrawl ber a neih tum tan chuan Muga pangang ei tur bul leh nauthak huan te kan neih zau a ngai ve dawn a ni. Pu Tlanzara leh Pi Laltanpuii te hian bul leh nauthak kung puitling hi ṭin thum hmun velah ve ve kung sangkhat zathum vel an nei a, kum khat chhungin kan huan neih zau dana zirin ṭum thum emaw ṭum li emaw a khawi thei a ni. Entir nan bul leh nauthak huan ṭin thum hmun vel ka lo nei ta a, kum khatah vawi li khawi turin hisap ta ila, vawi khat khawiah ṭin khat hmun zel hmang ta ila, Chin khat hmunah hian Muga pangang tui gram zanga vel ang a khawi theih thin a. Heta tang hian cocoon singhnih sanga bawr vel average a lakin a thar theih. Tichuan Muga pangang vawi khat khawiah a average a lakin cheng singa ang vel zel a hmuh theih a, kum khat chhunga vawi li khawi chuan cheng nuaih hnih vel thlali chhung lekin kan lo la lut anga thlatin Cheng singkhat sangruk ang vel chhungkaw mamawh lei nan kan hmang thei dawn a lo ni. Chhungkaw intodelh nan Muga pangang khawi hi a hman tlak hle dawn niin a lang. Khawi loh hun chhung thlariat dangah te hi chuan chhungkaw mamawh thil dang te pawh a tih theih zel dawn a ni. Chhungkua intodelhna tur chuan Muga pangang khawi hi a market awmsa a nihna leh thlakhat chhung leka thar theih a nih bawk avang te leh kan Mizo rilrem zawng tak a lo ni bawk nen Thingtlang mite hian Muga pangang khawi hi ti thei ngei ila a tha hle in a rinawm. Muga pangang te hi khawvel pumpuiah hian India ramah chauh a khawi thei a, India ram bikah pawh North Eastern States ah te chauh hian a khawi thei a ni. Assam ram hi Muga cocoon thar chhuak hnem ber state an ni a, za a sawmkua pariat vel hi Assam ram atanga thar chhuah a ni. Tun hnai maiah kan ramah ngei Muga pangang hlawhtling taka khawi kan han awm chho ve ta nak nak te hi a lawmawm hle a ni. Tin, Mizoram hi hun lo kal zel turah Muga pangang khawi nan a awm chho hle dawn niin a lang a, nipui lai June atanga September thla chhung te hian Assam phai lumah Muga pangang khawi hi a tih hleih theih ta meuh lo va, kan ram tlang ramah chuan nipui lai hian harsatna a la awm lo a, kumin sanghnih sawmpakua chhung ngei pawhin June, July leh September thla ah te hlawhtling taka khawi a ni. Muga pangang khawi chhungkaw intodelhna tura hmang kan pun chhoh zel te pawh a beisei awm a. Chutih rualin Muga pangang khawi hi thil awlsam tak anga han ngaih mai theih a nih laiin ngaih mai anga awlsam erawh a ni lo tih hi kan lo hriat a tha awm e. Rangkachak leh lunghlu te ang deuh hian duh duh leh awlsam te a neih theih, khawi hlawhtlin theih a ni lo tih hi kan hriat a tha bawk awm e. Hlawhtling taka khawi thei tur chuan tih tak zetna thinlung lo inbuatsaih lawkna mumal tak neih te a ngai a, tin a khawi lai hun chhung hian thil dang nen kah pah a tih chi a ni miah lo bawk. Zing khawvar atanga tlai ni tlak thlenga uluk taka vil kual reng te a ngai a ni. Tin, a note lo keu hlim ei tur atan a hnah no hlang tha tak Lo neih ngei ngei a ngai a, hei hi a hma thlanga a la awm a, sahchawr no, pruning, lo tih lawk vek a ngai bawk a ni. Muga pangang khawi danah hian thil har tak erawh a awm lo a, amaherawh chu tuichilh leh a khawi lai na nana ah chuan inpumpek erawh a ngai tlat a ni. Assamese ho te hi he mi kawngah hian keini Mizo te hian kan entawn atan kan hman fo a pawimawh. Nakin lawka Muga pangang lo kawkun tur hre lawk ranin tha thlah miah lovin an inveng tlat thin a, khawlum lai phei chuan Muga net te pawh zar kher lovin anmahni ngeiin an thut chilh hmiah mai thin. A tawpah hlawhtlinna hmuhin hlim takin kawkun an hralh thei thin a ni. Kan Zoram ngeiah hian Muga pangang ramtla te hi hmun hrang hrangah ramhnuaiah hian hmuh tur an awm a, tin bul leh nauthak kung te hi Kan rama awmsa thing te an ni hlawm bawk nen, Muga pangang te hi hlawhtling takin a khawi thei a, thingtlang mi ten chhungkua kan lo into delh theih nan Muga pangang khawi hi i uar zel ang u. Hriatfiah loh leh hmathar la duh te tan Sericulture Office ah zawhfiah theih reng a ni e. Ka lawm e.